In zavaiin chibai leh vek ule. Zainah chuan in zawhna leh chhanna te kan rawn chhunzawm leh dawn a. Zawhna a hma kan rawn siam kan la chhan loh 72 atanga 84 kan rawn chhang dawn ni. Umm ti mawlh mawlh mai ang aw. Sari channel te kan hlut khawp mai kan lo tangkaipui thin e. Ka zawhna te a tam khawp mai a, chawntha a na thin. Pakhatna, pahnihna lu a hai deuh fo bawk. Pathumna, thil pakhat hi ka ei tam thei lo bawk. Luak a chhuak mai thin. Ka ka a na zeuh zeuh bawk a, zanah ka meng rei lo thei lo eizawnna avangin. Palina, Ka thu rei thei lo, ka mal a za vak thin. Pangana, ka ngaihtuahna a tawi. Ka thi hul hnu hian September 2023 atangin ka hul a, kum 50 ka pel ve tawh. Sahal phut ka nei thin, haihawt a zual hle a, ka thin a chhe tlat bawk. Ngaihtheih loh ka ngah tawn, ngai ngaihtheih loh ka ngah tawh. Ri bengchheng te hian ka thin a ti rim thut zel. Zun thlum ka nei a, ka hul hnu hian a sang ve hret. A hma chuan reading 45 atanga 60 aiin a sang ngai lo. Tunah 230, damdawi pawh ka ei tha e, doctor min chawh. Tichuan, khitiang ka harsatna hoah khian eng damdawi nge ei tur min hrilh theih chuan ka lawm hle ang. A tam khawp mai a, nia hei hi pakhatnaah chuanin i thihul vang a ni tih hi a chiang a. Post menopausal syndrome thihul hnuah hianin kum tam tak kum nga kum 10 deuh thaw thaw te khatiang ang menopausal syndrome kha a awm thin a. Tah chuanin hei pakhatna chuanin i han sawiah hianin ih chawntha na thin i ti a, chawntha na hi chu nia calcium te vitamin E E te L-carnitine khatiang lampang tlak sam vang te kha a nih ka ring a, khatah kha chuan Evion LC kan tih ang chi te pawh hi lo ei la, vitamin leh E leh L-carnitine inpawlh a ni a, hei a tha khawp mai a ni tin vawikhat thlakhat te thahnih te lo lo ei la, lu hai deuh bawk. Hei hi chu lu hai te chu vitamin tha chakna te lo ei chho anga that mai kan ring a, thil pakhat ka ei ka ei tam thei lo bawk a, lu a ka chhuak mai thin tih hi chu pumpui a chak lo a, pumpui chakna ang chi te a tui lampang eng ang pawh lo ei la tin omeprazole nge pantoprazole ang chi te pawh kha nitin vawi khat thla khat te thla hnih te lo ei ta la, tin enzyme lampang aristozyme bestozyme Khatiang chi ang kha lo ei ta bawk la a tha in ka ring a, ka thu rei thei lo tih te pawh hi nia tha lampang chu ni ngei mai ang a, hengah hianin kha calcium te kha i lo ei tawh ang a, tha lampangah khanin ka sawi fo tawh thin a, me meconarve kan tih ang chi te emaw, meganeuron OD kan tih ang chi te emaw khatiang khanin ih mericoba a la kan tih te pawh aniang chu nar lampang damdawi tricobal OD ang chi te eng ang pawh kha lo ei ta la. Kha kha ni ten vawi khat thla ni thla thum te pawh lo ei ta la, ka mal a za vak thin tih kha chu ni china vitamin E kan tih te leh L-carnitine pawlh EVNLC kan tih ang te pawh kha ni ten vawi khat kha i lo ei mai ang a. Ka ngaihtuahna a tawi a, ka thihul hnu hian September atang khan ka hula kum 50 ka pel ve tawh a. Nia sahal kan tih ang kha chu haihawt te pawh zual a, kha nau damdawi kha chu khatiang khain highway ah te pawh khan a chhang a, ka thin a chhe bawk a, i i ti ta a, tichuan ri bengchheng te i ngai thei lo va, ngaih theih loh kha i ngah tial tial mai a, thin a rim thut zel a, kha kha chu menopausal syndrome tak dik tak a nia, hlauh tur pakhat mawm lo, tah chuanin kha ih menoease kan tih ang chi te pawh kha nitin vawi khat thla thum thla li thla nga thla ruk thleng pawh a lo ei ta la. Tin, primarin hormone kan tih ang chi kha hormone, hormone, kan tih ang chi kha a tha khawp mai a, amaherawhchu chu i zun hi thum si a, chuvang chuan steroid a nih vangin hei chu lo ei ta lo la, chu aiah chuan Estro Z hundred, Estro Z hundred, hei hi mum khatin nitin vawi hnih Thla li vel te pawh kha lo ei ta la, khang i thinrim thut thut ang ti chi te, khatiang ang a insum theih lohna khatiang chi ri bengchheng ngaih theih lohna ang chi te pawh kha a reh maiin ka ring a. Tin, anxiolytic drug kan ti mai a, nge ni Spasloc emaw Librac kan ti emaw kha kha mum khatin nitin vawi khat mut dawnah a ni loh pawn zing leh zanah te pawh lo ei ta ang la. Zanah chauh i ei a, sawt loh kha chuanin zingah te pawh lo ei tel la ni khatah vawi hnih Librach emaw Spaslock kan tih chi kha a tha khawp in ka hria a, i khang khai that pui ngei te pawh ka beisei a. Tin i zunthlum hi zah 45 60 ain a sang ngai lo e tia zunthlum hi mithiam te kan zawh hi chuanin hei kan mithiam super specialist te pawh kan zawh hianin 200 ai hi chuanin i a sang tur a ni lo. Eng ang pawh se fasting a ni emaw, PP a ni emaw, i chawikham a ni emaw, chawikham hnu darkar a ni emaw, tin rilṭam lai pawh ni se hetiang khan zahnih ai hi chuan a sang tur a ni lo tih hi a ni. Zahnih aia sang sang loh tur hian control that kha chu a ngai a, i damdawi ei te pawh kha thlak a ngai maithei a ni, zahnih 30 lai a ni mai a. Tichuanin. Khang ho kha i zawhna chu ka thei ang tawk kha ka rawn chhan thei te chu nia, a tam ang reng khawp mai a. Engpawh ni se bulpui berah chuan menopausal syndrome i thi hulin a kaihhnawih a ni a, kha kha chu a reh ve thuai tawhin kan ring a, han ei la i thatpui ngei te pawh ka beisei a ni. Le, 73 na, ka pu nau chhiat hian chhul ziah kher a ngai em? Nau chhiat hian chhul ziah kher a ngai em? Tih a ni. Kan nau pakhat nau chhiat hi thla hnih A pum a pum hma chhiat a ni a, Sarzuk hnah chhum tui in a tha an ti a, a pawi thei engem? Nia Sarzuk hi a a tha tih hi a nia, Mizo damdawiah chuanin hetiangah hian kan sawi uar pawl tak a ni a, a that te pawh tha ka ring a, amaherawhchu keini hi chuanin hetiang lampang hi kan zuk hre chiang lem lo va, a engpawh ni se mina experience an lo nei tawh a ni chuan a tha lo kan zuk ti thei lo a. A engpawh ni se i nau chhiat kha i a chhiat a kha a chhiat vek complete abortion a nih chuan a chhuah vek a nih kha chuanin thi te put miah lova khatianga harsatna min a neih miah loh kha chuanin i ziah kher pawh kha a ngai lo thei a. Amaherawh chu a chhuah kim lova entir nan thi te a chhuak a chhuak a taina te nei reng kha chuanin kha chu ziah fai ngei kha chu thuah fai ngei kha chu a ngai a ni. Dik tak chuanin kha kha a tha ber a, theih chuanin a tir te a han tih fai zawk kha chu thil tha ber chu a ni. Amaherawh chu thi tawh lova khatiang engmah harsatna a nih loh chuan han ziah fai leh han thuah kha chu a ngai tawh lem lo a ni. Kha kha kan chhan theih chu ni mai se, sar zuk chhum hi a pawi lo tur a ngai ang aw, ha lo ei tel mau la pawi lo tur a ngai ang le. 74 na ka pu kum 48 na ka hmang ve tan a, ka thiau hul ve tawh dawn nge nikum atang khan thawsa phut phut leh chhip hit vung vung te kawng na lutuk hmun phiah phei chuanin ka ding char mai thei lo chuan ka period hi chu a mumal viau a mahse tawp lam hi a rim chhe thei lutuk tin zun chhuak hi ka ip thei miah lo a ip chu sawi loh ka zun a chhuah dawn a ka hriat tawh chuan a rawn put nghal zel mai a a hrehawm tak zet. He ka zawhte hi khawngaih a min chhan sak ngei ka beisei a, ka lo chang reng bawk ang. Nia in zawhna rei tawh si a, ka rawn chhang lawk lawk pawi khawp mai min lo hretih ang ula, a chhan chu zawhna han chhan zung zung hi a zawhna han tih hi a nuam lo a, lehlamah phei chuan min thenkhat te an lo ning ve thei vangin a karah videos te kha kan han ti leh zawk thin kha a ni a, chuvang chuanin min lo hrethiam dawn nia. Nia menopause kha a intan ve dawn tawh. Mi tam tak hi kum 45 a menopause pawh an awm ta a, 45 atanga 50 inkar hi tlangpuiah i menopause hun hi ni ta a, 55 te pawh a ni tho a, a thenah chuan 60 a han menopause te pawh an awm a, 45 te chuan a tlangpui chu ni 45 50 inkar hi tam ber an ni. Chuvang chuanin heng i chhip sa, sa vung vung te, thawsa phut phut ang chi te pawh hi i khami I thihul tep tawh a, i thihul hma kum nga velah khan tiang syndrome hi, symptom hi a awm thei a ni. Tin kawngna lutuk hmun phiah phei chuan ka ding char thei lo i tih pawh hi calcium te pawh kha lo i tha lan chinah ka sawi tawh ang khan calcium lampang hi 500 kal dawk kan tih nge ni enge ni sel kal kan tih te pawh a nia zi kal kan tih te pawh a nia ang a, khang ho kha nitin vawi khat kha lo ei ta la tui te pawh lo in tam la tichuan nar damdawi ni chin ka sawi a hma ka zawn sawi tawh ho ang kha Lo ei ve ta mawi la han sawi nawn fo hi tha a buaitla pakhat chiah a sawi lang a, Tricobal OD ang tih ang chi te emaw tin a tlawm chiah chuan Neurobon Neurobian Forte kan tih ang chi te pawh hi tha lutuk ni khatah vawi hnih te pawh khan lo ei ta ang a, khang kha i lo ei ta la period kha chu kha a la i tha viau e i ti a, a tawp lamah rim chhe thei lutuk i ti erawh kha chu. Eng emaw infection te pawh i nei te pawh a ni mai thei a, Flagyl 400 mum khatin khelh a vawi hnih ni nga te an ei ta la. Tin, zun ip thei lo i tih kha, hei hi chu i ip thei lova a rawn put nghal zel mai tih erawh kha chu fa hi engzah ngei neih ka hre lo a, i fa neih laiin i sang nasa anga chuvang chuan i phing hi rawn fual a nih ka ring a, i phing I phing kha chak tawh lo ni mai thei nia support tu tihrawl a kha chak tawh lo ni mai thei a, i chhul kha i phing kha tawlh fual a nih ka ring a, chuvang chuan kha kha chu en ni tha ngawt in ka hria a, tin i zun kawng infection vang pawh ni thei a, a tam ber chu khatiang zun ip thei lo kha chu chhul phing fual vang a ni, nau neihna a san vak vak avang te, nau ve rei vang te khatiang ang te pawh kha ni thei chuvang chuanin hei chu en ngei chu i ngai ka ti. I khang kha han zai a tha mai thei te pawh a ni ta a. Tin, exer kha lo la pelvic floor exercise kan ti a, exercise kan ti a, pelvic floor exercise kan ti a, chu chu ti hianin i han mung a, zangthalin i mu tang a, i mut khanin zun ip na zun ip tur ang khanin emaw daikal ip ang kha te tin in sang char char a i thah leng a, a rei tawk tin in sang char char a i thah leng a, tiang khanin I mut dawnah vawi 20, tin i thawh dawnah vawi 20, tin i dai kal zawh velah khanin thu chung pawh khan han ip la tiang khanin vawi 20 tiang khan i thlah leng a, i thlah i ip leh thin a. Khatiang khan thla thum ten ti la i ziau mai te chu ka ring. Tin zun in kawng infection vang te pawh khan ni thei ta a, tin nerve lampang chak loh vang pawh ni thei a, nichina nerve damdawi ka tih ho ang chi ho kha tricobalt OD nitin vawi khat thla hnih thlum te lo ei ta la, tin zun kawng damdawi Nitrofer SR kan tih kha mum khatin ni khatah vawi hnih ni sawm te pawh lo ei ta che that pui mai mai thei a ni. 75 na ka pu kum 25 ka ni a, fa pakhat ka nei tawh a, ka serhna hi rero te te a reh a lo chhuak leh zel a, tuilum sa deuh hianin ni khatah vawi li te ka insil a, chuan ka huai blood chhuak hi bawnghnute nge dak Eng ang hianin a lo chhuak a, changin a var khal hian a lo chhuak a, ka ser hi a lawng a lawng awlsam em em mai a, chang phei chuan ahh ka zun zawk te hian a thip a thip na a, nupa nun hman pawh hi a nuam lo a, a nuam thei thlawh lo a ni. Eng damdawi nge ei la tha ang le? Fluconazole kan tih a tirah khan kei a a reh a reh a lo awm a. Milligram sang ka ei tulh tulh a, tunah phei chuan awmzia awm tawh lo, a hnawih chi thlengin ka hnawih nasa lutuk tawh a, ka pu min puih theih chuan ka lawm viau ang, ka awm kan awmna hi thingtlang lam daih a ni si a, chuan keimah hi chhangkhanna ka ei a, ka thi neih hi a mumal lo. Ni hnih te a rei berah ka period a, chu chu pawi em? A kha chu period kha chu a pawi lem lo ve, chhangkhanna ah hian thi te pawh hi a tlem duh hrim hrim a, chuvang chuan ni hnih i neih kha chu pawi lo turah ngai phawt mai ang. I bawlhhlawh chhuak kha chu flu flu kan flu kan ti zawk kha ei tawh thin a, ni e ngei zawng te a awm a, a then chu a lo chawlawl ve thei bawk a damdawi hi, tunah erawh chuan Enge ni kan di thal kan tih kan tih ang chi ho kha lo ei ve chhin teh kan di thal kan tih ang kha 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 itraconazole a ni ta a kha kha 200 milligram kha ni khatah vawi hnih ni nga lo ei ta la tichuanin thla tin i thi nei ni ah khanin mum khat lo ei zel ta bawk la thla li chhung tichuan a reh mai chu ka ring a. Tin, chu loh chuanin infection kha i nei nih kan ring bawk ta a, nupa zawnga na tih ang te kha i nei a, i la naupang si a, chuvang chuanin doxycycline kan tih ang chi, khatiang chi ho kha mum khatin 100 milligram ni khatah vawi hnih, ni sawm vel lai te kha lo ei teh. Tichuanin nia serh chhunga hnawih chi ang te kha chu kha i hnawih fo tawh mai a, tin i sil zing lutuk pawh kha a tha lutuk lem lo va, nasa lutuk khan lo sil tawh vak lo la, ni khatah vawi hnih te A sil kha chu tawk viau tawh mai thei a ni, tui lum pip pep khanin ih han lo sil la tha ka ring. Khang ho kha lo ei phawt ta che, i that mai chuan ka ring. Chen le 76 na aw, ka pu period dawna kawngna sirna ut ut ang hi enge ei chi ang? Tin chhul chakna hi mi hrisel pangaiah pawh ei ngei tur nge? Ei, ei a ngai lem lo, fa pahnih ka nei tawh a, chhul chakna chu ei ngai ta se enge tha ang, pakhat leh chiah ka period lai hian chhul chakna hi ei tur nge ei loh tur. Period lai hianin min chhan theih chuan ka lawm hle ang. Nia chhul chakna hi kan han tia a, chhul chakna kan han ti thin a engpawh ni se mihring hi kan taksa chak that phawt te chuanin engmah harsatna lutuk kan nei lem lo chuan chhul chakna kan tih ang chi te pawh hi uterine tonic te an tia a damdawi zuar ho hianin an infak nasa khawp mai siamtu ho hianin Engpawh ni se kan that pui kha chuan a tha a, insawiselna nei lem lo hi chuan leh thil inlai te hian ei lem lo te pawh kha pawi loh zawk a ni. Dik tak chuanin vitamin tha te ei ta ila tin ih kan theih chuanin ei leh in lamah hian han inti tha ta ila thei hnah hring thlai hnah hring lampang te fruits lampang te heng te hian ei tam ta ila chu a tha khawp in ka hring a, a tul lem lo nih chuan ei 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 lutuk leng te pawh hi a chawlawl duh a, ei lo te pawh hi thain ka hria. Period dawna kawngna serna ut ut ang chi te hi erawh hi chu lehlamah chuan ner hi hi awm ve bawk thin a, period dawn hian chuanin mi tam tak hian kawngna te khatiang serna te pawh hian sawi ve thin a, a damdawi te pawh ka ha sawi ve fo tawh thin a tiang hianin hei naproxen kan tih ang chi te pawh hi period lai kawngna chuan a tha khawp mai a ni khatah vawi hnih te pawh 500 milligram ni khatah vawi hnih ni nga te pawh kha A ninga pawh chuan loin a tul dan zir khan ei ta ila kha ka sawi tawh a, premenstrual syndrome kan tih pyricontin, pyricontin emaw bilung emaw 100 milligram ni khatah vawi hnih thi nei hma kar khat vel tangin thi nei chhung zawng te pawh khan ei ta ang ila tin vitamin E kan tih ang chi te pawh hi 400 emaw 600 te pawh a niang chu 400 te ni khatah vawi khat khan te pawh thla khat te pawh an ei chho ta ila a that Mai te pawh chu kan ring a ni, a kha kha ka chhan theih chu ni mai se. Chuan a dawt leh chuanin 70 pasarihna le ka tai hian na vaka period dawn loh pawh hian bawlhhlawh hi a chhuak nasa lutuk a, a thak nasa thei lutuk bawk a, engtia tih chi nge niang? Nia kha kha chu PID, Pelvic Inflammatory Disease kha in ei ni mai thei a, tah chuanin Doxycycline kan tih ang chi te pawh kha ka sawi zing tawh khawp mai tan a then tha phei chuan in ning tawh hial ang chu 100 milligram ni khatah vawi hnih ninga kan tih ang chi te tin Flagyl 400 a tlawm bawk a mum khatin ni khatah vawi hnih ninga ang chi te khatiang a reh loh chuanin hei VDM kit kan tih ang chi damdawi chi thum inpawlh ang chi te pawh kha A tha mai thei a, VDM kit kha kha a vawi khat han ei te pawh kha a tha in a rinawm a, tin hetiang serthak bawlhhlawh chhuak ah hianin khatiang chi a kit ho ang chi phei kha chu nupa an ei te pawh kha a tha mai thei a ni. Kha kha ni tawh mai rawh se aw tichuan le 70 pariatna ka pu kum 42 upa ka ni a, tunah hian chhangkhatna tricolour hi ka ei mek a, kan harsatna chu bawlhhlawh chhuak hian Ka ser hi a ti thak nasa lutuk a, bawlhhlawh chu a khi a rim chhe lem lova, mahse ka ser bul hnai te hi a ti lawng in ka hria a, a thip thin hle a, nupa nun hman te hian a chhung hi a thip deuhin a nuam lo a, tin ka ser tin ka ser bul vun nem lai te hi A blade a rin zeuh ang hian a lo kak leh ringawt zel a, hei chu lawn vang a nia nga, a thip thei reuh khawp mai a, engte enkawl chi nge ni ang, khawngaihin ka zawhna min chhan sak thei chuan ka lawm khawp mai ang. A zi thal, a zi thal hi 500 milligram ni khatah vawi vawi khat te pawh an ei ta, ni nga te pawh an ei ve chhin ve reng reng tih antibiotic hi tih chuan lo ei ta la, kha bawlhhlawh chuan chiah khang kha Flagyl kan tih ang chi te pawh kha a tha khawp mai a, mum patin khatah vawi hnih ni nga te pawh khan ei ve ta la, chu a zi thal nen khanin han ei kawp ta la. Tichuan nia sera han dah chi a mum ang chi te pawh kha kan di sial kan tih ang chi te, tin cleansing foil kan tih ang chi te pawh khatiang kha a awm ta a, mum patin nitin zantin vawi khat zan ruk vel te pawh kha lo ti la chu a tha mai awm ang e aw. Tichuanin nia kha in nupa nuna thi vel te kha chu infection awm vang kha ania, tikhan antibiotic te khan ei tang la a reh chho ve mai chuan ka ring a, tin khatiang a lawng nasa han kak thin ang te chu aah ih eng nge ni bawlhhlawh chhuak hi na tih ih hnawhna vanga lawng te pawh ang thei a, tin mut dawnah hianin candid powder ang chi te pawh kha i lo hnawih tang la aah tiang hnawng lo se a thain ka ring a. Tin hei kekawr te under pant panties kan tih ang te pawh hianin ih a ro tha deuh mai nylon ni lo cotton ngei te pawh hi hak ni sela tin kan inbual a ih kan pho reng reng te pawh nisa ah kan kekawr hnuai te hi khatiang kha pho thin ila a tha khawp in ka ring tichuanin chu Ih candid powder te pawh kha lo inhnawih thin ni ta se. Tin a thak viau nih chuan kha Globen ziang chi te pawh kha ni khatah vawi thum te pawh lo hnawih la tha ang e. Kha kha ti phawt tawh mai ang aw. Tin nia kha kha ih khatiang a reh lo nih chuan in entir te pawh kha tha in ka hria a, i chhul lawng te pawh kha a vur a han dehdam cryotherapy te pawh kha a ngai maithei a ni. Ih a rei tawh ang reng a hei kum 42 upa a ni tawh a, lehlamah chuanin ih an eng nge ni chhangkhanna te pawh kha Ih ei vak tawh lo kha chu tha khawp mai, kum 35 hnuah chuan fimkhur hi ngai ve tawh a, kum 42 a ni tawh a, khang te pawh khan effect pawh kha lo nei ve thei a ni. Chuan le 70 pakuanna le eh ka zun thlum chu 20 a ni a, tha an ti a, zun hi ih phar ka ti a, ah nerve tha lo vang a ni ang em? Kha khan nen nerve tha lo vang te pawh khan then chiang khanin zun ip thei lo te chu tam ber chu Ih phing lampang bladder te chak lo vang te a ni thei a, tin kha chhul fual an tih cystocele kan tih ang chi ah chhul fual nau nei a entir nanin han san vak avang te emaw avanga khatianga chhul lo fual ah phing lo fual a nih chu phing fual zawk mawle khami avang khanin zun te pawh kha lo har thin a kha kha I phing a fual a ni mai thei a, a nih loh chuan in zun kawng khan infection a awm a ni mai thei a, Nitrofar SR kan tih ang chin kha vawi hnih ninga ka rawn sawi tawh ang khanin khami pelvic floor exercise kan tih ang chi han ip a, han thah leh thin ni china ka sawi a hma mi ang khan lo ti ve la ta la tha awm ang e, chuta that luah chuan lo in entir a tha ang. Chuan 81na thi nei mumal lo tan damdawi eng nge ei ei tha ang? Hei hi nia thi nei mumal lo hi a chhan tam tak awm a, hei zawh nei a tam tawh khawp mai a, zawh nei nang ang hi tiang hi regular taka neih theih dan awm em? Heng hi a chang chuan thi hi mumal lo viau phei chuanin chhangkhatna hi thla nih thla tum te pawhin mumal deuhin ei la kha te khanin a ti mumal thin e te an ti a, then chu chhul bawk avang te PCOS avang te pawh khan te a, tin thau lutuk avang te pawh khan te a, a tam tak awm a, chhan leh vang a zir khan ta hi chu thi mumal lo te chu eng pawh ni se, a then chuan cycloset te hian han ei ta a, 10 ml in khatah vawi hnih thla thum vel te hian eiin a ka ngeih khawp mai te an ti a, a then hi chuan in fertil F te khan ti a, heng te pawh hian an ei ta a, mum khatin nitin vawi khat thla thum te an ei a, tin ovabless kan tih ang chi te pawh kha a then chuan an ngeih fu mai a. A ni tin vawi khat thla thum te an ei a tichuan an thi neih te pawh kha lo mumal thei a ni. Ngei zawng te pawhin ang lo ve bawk a ni e. Tin, thisen chak lo deuh ni chuanin iron te pawh an in ei tha ta la, tiang khanin rilru te pawh kha eng nge ni hahdam se, ei leh in kha lo ti tha la, i taksa lo chak se, tiang chuan a tha duh khang te pawh kha a ni thei awm e. Tin, umm. Enge dang leh kha ahh ka zun thlum 20 a ni a tha zun ip kha chu ka sawi tawh a 80 na hi ehh kum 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 kal naupang tho si a thi nei tawh miah lo hi enge awmzia nia 80 na kum naupang te ah hianin ihh thi nei lo mai pawh hi. A awm ve thei ta a ni. Premature menopause te han ti a, chuvang chuanin kum 30 lek angah chi te pawh thian hul ringawt te pawh hi an awm thei ta a. Khami kha chhan leh vang chu i chibawm lampang leh i ovary eng emawni thil dik lo vang te pawh kha a ni thei ta a. Khan erawh chu investigation tih that deuh hlek kha a ngai ta a, thyroid te pawh kha a lo nei ve thei ta a. Hyper nge ni hypothyroidism te pawh kha a ni thei ta a, tin i chibawm te pawh kha a lo dik lo ni thei a, kha kha ena ultrasound te en a tih a, uluk taka tih kha a tha a, tin i hormone level te pawh kha i taksa i hormone level te pawh kha thisena i hormone level kha a han en te pawh a tha in ka ring a, tichuan ultrasound nen engkim tih phawt kha chu a ngai khawp in ka hria a. Khanga hormone imbalance te nih chuanin chhangkhatna te pawh a mumal deuh a, ih ei te pawh kha a ngaiin ka ring. Hei le nia thi nei mumal loh tan damdawi eng nge ila tha ang regular taka thi nei dan em em kha chu ni chang khan ka rawn sawi tawh e. Umm 82 na inzai nau ka nei a, pathum ka neihna a ni a, tun thla hei tun thla NIB tiin an ziak a, tun thla Tun thla ni lo tih nge tun thla hnih tihna tur nge nih ka hre lo a, inzai nau ka nei a pathum pathum ka neihna tun thla NEB khan a ni a tih chu eng nge tun thla hnih tun thla hnih tihna khan mai thei e February pawh khan mai thei a ni ka insiam nghal a ka thil a chhuak reng a February nih ka ring e. A la thi reng a, hei hi a tur ve reng nge a hlauhawm em aw ka ti a, chuan ka inzaina pawh hi a la nei a la na rei bik lutuk a tun tum chu a ti a ni. Nia February nih kha chuan thi tlem tlem a lawm reng a ti chuan tlem a han inzai hianin nia thi nau neih pawh a ni tho a, Thi khar engmaw chhuak lo hi a awm ve deuh reng thin a, a thenah hi chuan chuang khang khang kha zawi zawiin tlem tlem lo chhuak thin a, khami contraction that loh vang te pawh khan thei ta a. Chuvang chuan thil la awm lutuk chu ni lo a, mar chu thi a chhuah tam a, mumal lo deuh mai reng va chuan han en a han tihfai leh te pawh kha a ngai thin, thil la awm lutuk chu a ni lo ang tih chu ka ring e. Khan a vung vung erawh kha chu inzaina hi inang lo khawp mai a. A tam tak, a dam hlen, a dam tak tak tur phei chuan inzei nek kum ni ngai nia. Chuvang chuan na ṭhim ṭhem te chu a thla hnih, thla thum, thla li, thla nga, thla ruk te chuanin awm duh ve reng a ni. Engmah thil hlauhawm chu nih ka ring lo ve. Sawmriat pathumna zo ṭep tawh nia aw. Ka pu, kan pa nen kum hnih vel kan innei tawh a, nau kan la pai lo. Hei hi a tam khawp mai a nia, nau nei thei lo hi zawhna tam ber a ni. Heng hi chu a a buaithlak khawp mai. Huai discharge ka neih ngah theih bawk si a. Bawng hnute chhia ang deuh ten ka nei thin a, a thak chuang lo a, a hlauhawm viau em, hlauhawm chu hlauhawm miah lo, eng nge ei la thang tih kha khan chiah khan ka sawi tawh a, kan di thal ka tih kha, itraconazole kan tih kha 200 milligram ni khatah vawi hnih ni nga kha lo ei ta ula, tin hei kum hnih vel nei tawh a, nau in la pai lo a, in pa chi te kha exam a ni tawh em? Tin, nangmah kha eng nge i hormone te, thyroid te leh thil dang dang kha i ti tawh em? Tin, i chikawng te kan thuah tawh em? Tih te pawh kha en chu i ngai khawp mai a. Eng pawh ni se, folic acid lampang kha nitin vawi khat thla thum vel te kha lo ei ta la, cycloset fiah te ni khatah vawi hnih thla thum lo ei la, tin, ovabless mumkhatin nitin vawi khat thla thum emaw a nih loh chuan fertil F te pawh hi then chuanin an han ei an pai deuh mai a. Nitin vawikhat thla thum te an ei ta a, tin tunlai hianin damdawi pakhat dream mumang tih nak deuh chuan dream a dawtah khan M A aw M A M A tih kha M lian A te dream dream M A dream ma a nih chu XT tih kha awm ta khang te pawh khan ei ta a. Mum khatin ni ten vawikhat thla tum te an ei ta a, a then chuan an rai phah ve tho a ni e, kha kha ni phawt mai rawh se. Tichuan umm sawmriat palina chi kawng puak keh zai tawh hnuah hian raina chance a chhiat phah viau em aw tlem chuan ih khami kha puak keh tawh tih khanin a chi kawng lehlam pang kha an paih ta a ni a. Amaherawhchu chu lehlam pang kha a that tho hi chuanin ih naupaina chance kha chu a la awm a, amaherawhchu ih a hma ang kha chuanin ih tlem chuanin ih a tha lo deuh hlek chauh thei a ni. Amaherawhchu chi kawng chi bawm lehlam te han han paih a, ah chi kawng lehlam te an awm lo hian a lehlam pang hi a chak phah hlauh thin a, chuvang chuanin naupaina chance hi a chhiat lutuk phah lem lo a ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh e. Chuan maw nau chhiat reng hi engvang nge ni ang? E nau chhiat hi chu a tam khawp mai a, chromosomal enge mi defect gene lampang a tir lampang mi phei kha chu a tir lam an chhiat phei chu hemi chromosome dik loh vang te leh engmaw gene lampang thil te khan ta a, tin chhul chhul lampang enge ni dik loh vang te te pawh khan awm thei ta a, a chhan leh vang hi nau chhiat hi chu a tam lutuk a chuvang chuanin ih tlema len duh hneuh phei chuanin chhul kawngka sar sarvi kawngka a chhul chhul kawngka chak loh vang te pawh kha a lo ni thei a tichuanin nia chhul chhung chak loh vang te leh thil dang tam tak kha a awm thei avangin ih hei a chhan leh vang hi sawi thiam a har khawp mai tin hei folic acid deficiency te an han ti a. Ahh chuvang chuanin naupai hma atang tawh hianin thlaruk ahh thla nga vel daih tawh hian naupai hma te hianin folic acid te lo ei la tha te ti leh zel ni tunlai chuanin nau pian sualna avang te pawh hianin ehh nau hi chhiat theih avangin kha kha ihh mi tam tak chuan an ei thin bawk a ni tiang te khanin ehh a chhan leh vang hi chu hriat loh hi tam tak hi a awm a ni. Doctor te pawhin a kan hriat loh, gynecologist te pawhin a a chhan leh vang hriat loh hi tam tak awm mi thiam thiam chung chuang te pawhin a chhan leh vang hriat loh hi a awm a ni tih te kha an lo hre dawn nia. Chuan A tawp nan berah chuan hmanniah khanin ka rawn sawi tawh a, naupai laia hair dye hi a hlauhawm em tih kha ka rawn chhang tawh a, tam takin a nih sam cut sam cut hi ih a hlauhawm em tih kha rawn chhang lo lo teh rawn siam lo lo teh a tia a video a siam tham tak tak kha a ni lem lo a, chuvang chuan naupai lai hianin naupai lai hianin sam cut hi a hlauhawm lo a ni. Sam ka thi hlauhawm lo a ni tih hi kan sawi duh a ni. Chuvang chuan i neih dawn a sam ah eng nge ni ih eng nge ni buk chhur mai ah khatiang ah kha chuan han cut nalh zaih mai la i nau nih pawh khan i inconfi dawn a ni. Chuvang chuanin nau pai lai hian sam ka thi hlauhawm lo tih hi lo hriang che. Lehkha zawng kha zaina in zawhna te kan han chhe chhan theih chu ni ta se la, in zawhna tam tak hi la chhuak lo thei a awm a, tin private a rawn zawt te pawhin awm ta a, tin comment lamah te pawh nia thei ang ang hi chu ka rawn chhang thin a, mahle chu a tam tham vang hian kan rawn chhang vek seng lo a, engpawh ni se zawhna chhan hun te pawh kan rawn siam leh tang a, ah. Rawn ti nawn deuh at at thin ula, a pawimawh viau kha chuanin chutiang lo chuan kei pawh hian ka lo en vek seng lo a ni. E, WhatsApp ah te pawh hian comments ah te pawhin ka lo en seng lo a, ka vang khan inthlahrung miah loin rawn ti thin ula, ka lo chhan mai lo te ni pawhin lo thinrim mai lo ula, ka hman loh vang te emaw ka lo en loh vang te pawh kha ni ve thei ni tih kha min lo hriat thiam dawn nia. Le, e, he ka channel hi min lo like zel a. Tichuanin in lo share a, tin in lo subscribe zel tur pawhin zainah hian ka rawn ngen nawn leh cheu ni e. In zavaiin hun hman nuam vek u le.